Chibai ule, vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu Lalpa ṭih hlawkna tih kan ngaithla leh dawn a ni. Tukin devotion atan kan lo hmang leh dawn nia. A hmasain Psalm number 103 chang 13 leh chang 17 inkar hi lo ngaithla leh hmasa ila. Thui deuh hlekin kan chhiar dawn nia. Pa in a fate a khawngaih ang hian Lalpa chuan amah ṭihtute chu a khawngaih ṭhin. Kan taksa siam dan hi a hriata vaivut mai kan ni tih a hriat reng avangin mihring zawng a dam chhung nite chu hlobet ang a ni a. Phul pangpar ang hian a vul ṭhin a, thliin a chhem a, a bo ṭhin a ni. A awmna chuan a hre leh tawh lovang. Lalpa ngilneihna erawh chu amah ṭihtute chungah chuan chatuan ata chatuan thlengin a awm ang a, a felna pawh an tuchhuan thlengin a awm ang. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Psalm number 103 na thu hi a thu a hausa in a ngaihnawm hle a ni. Misualte chunga Pathian khawngaihna leh Lalpa ngilneihna avanga amah fakna hla thu mawi tak a tlingin ka hria a. Hringnun hi phul pangpar ang a ni tiin a rawn tehkhin a. He Psalm ziaktu hian mihringnun hi A hmu chiang khawp mai. Mihring zawng a dam chhung ni te chu hlobet ang a ni a, phul pangpar ang hian a vul thin a, a ti a. A vul thin a tihah hian a tawp mai lo a ni. Hlobet chu kan hria a, a tirah a rawn thang ve a. A han par ve a mahse rei a daih lo, a vuai a, a awm reng lo a ni. Chumi tifiah tur chuan changza 16 naah hianin heti hian a rawn sawi zui leh a, Thli in a chhem a, a bo thin a ni. A awmna chuan a hre leh tawh lovang tiin. Hemi awmzia chu hlobet par chuaia ṭil zo ta te chu thli in a chhem bo zui thin a. Chu hlobet awmna ah chuan hlobet a lo par thar leh thin a. A ṭil ta kha an hre reng tawh lo tihna a ni. Chutiang chiah chuan khawvelah hian mihring tam tak kan lo piang tawh a. A hun laiin kan insun a, kan inṭah a, theihtawpin kan inṭah a. Kan piang belh zel bawk a, amaherawh chu hun leh kum a lo her zel a, thlanah kan invui liam ni a lo her chhuak a, duh mah ila kan inhre reng thei tak tak tawh lo a ni. Mittui nena kan sun kan ngaih vawng vawng te pawh kha hringnun in hma sawn zela kan hre reng tak tak chuang lo. Chu chu helaia mihring nun dinhmun dik tak Sam ziaktu ina min rawn tarlan sak chu a ni. Chuvangin John Calvin-a khan dikna leh rinawmna hi hmun pakhat atang chiah a luang chhuak thei. Chu chu Pathian ṭihna nun aṭangin a ni, a lo ti hial a ni. Lalpa ṭihna chuan kan thlarau nun a chawi sang a, chuvangin Lalpa ṭihna hi ringtu chakna thuruk a ni tlat a ni. Chu chu Lalpa ṭih hlawkna kan tih chu a ni. Pathian ṭihtu nun chu ṭhang zel turin chawmin a awm ṭhin a ni. Pathian ṭih lotu nun erawh chu chhiat zualna lam panin a kal zel ṭhin a, a tawpah an tluhlum mai ṭhin a ni. Tichuan Sam ziaktu hianin Lalpa danglam zia uar takin a rawn sawi chhunzawm ta a. Sam number 300 chang 70 naah hianin heti hian a sawi zel a ni, Lalpa ngilnihna erawh chu amah ṭihtute chungah chuan chatuan ata chatuan thlengin a awm ang a, A ti a. Lalpa chu Pathian ngilnei a ni a, a ngilneihna zar erawh amah ṭihtute chauhin chatuan thlengin an chang dawn tih hi tukinah hian kan hriat thar a pawimawh a. Lalpa ṭih hlawkna hi tem chhin turin vawiinah hian amah ṭih i intihhmuh thar leh teh ang. A sawi zawm zel a, a felna pawh an tuchhuan thlengin a awm ang tiin a sawi a. Lalpa ṭih hlawkna hi Keimahni ngei hian kan dam chhungin kan tel dawn a, chu chauh ni lovin kan tuchhuante pawhin Lalpa kan ṭihna man hi an la tel dawn a ni. Vawiinah hian chhungkaw tam takah nu leh pa entawn tlak em em loh fa fel tak tak nei te an awm ṭhin. Hengte hi an nu leh pa nungchang atanga kan en chuan engtin nge nih theih tih tur a ni. Nimahsela, an pu te, an pu leh te Pathian lo ṭih keuh keuhna leh Lalpa an lo hriat tlatna khan an tuchhuanah malsawmna a rawn keng a rawn thlen tir ṭhin a lo ni a. Chuvang chuan vawiinah mihring damlaiten Lalpa kan ṭih man hi kan tuchhuan thlengin an la rawn tel zel dawn a ni. Chuvangin Lalpa chu Pathian ngilnei a ni a, a ngilneihna zar erawh amah ṭihtute chauhin an chan dawn avangin Lalpa ṭihtu kan nih a pawimawh a ni. Tichuan, he subject-tu hian a thusawi hi amah ngeiin a lo tawn tawh hnu a ni a, Lalpa ṭihna in lukhawng a neih nasat zia Uar takin a rawn sawi a, uar lutuk theih pawh a ni lo hial awm e. Mihring hlo bet ang maia dam chhung rei lo, vuai leh mai thin tawih ral leh mai tur hian Pathian ṭih a mamawh a ni. A mihring puite theihnghilh leh mai tur hi Lalpa ṭihtu a nihna avangin Lalpa chuan a theihnghilh ve dawn lo va, a theihnghilh ve mai mai dawn lo va ni tih min tarlan sak a. Amah a ṭihna rah malsawmna chu amah chauh ni lovin a tuchhuan thlengin a vur zel dawn. Chuvangin Lalpa ṭih man hi a awm a ni. Lalpa ṭih hi intihhmuh chhia ni bank a pawisa pung awma beisei a dah chiam chiam aiin Pathian ṭihna hian kan chhuan te mawi takin a cheiin a chhuan chhui tlak min buatsaih sak dawn zawk a lo ni. Chuvangin vawiinah hian Lalpa ṭih hi a zawngchhang thlak a intihhmuh chi a ni. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, chawlhkar thar nangin min lo hruai kai leh ta kan lawm e. Vawiinah hian Lalpa ṭih hlawkna tih thupui hmangin i thu kan lo zir ho leh ta. Khawvel chuan dawn zel dawn zel neih belh zel neih belh zel hi min zirtir leh chu lam chu min hruaina a ni thin a. Nimahsela, kan neih a tam emaw a tlem emaw, nangmah ṭihna nena tlem te kan neih hi Lalpa a lo thlan awm thin a ni. Chuvang chuan vawiinah hian nangmah ṭih hlawkna a hlut zia hi nangin min zirtir thar leh la. Kan thinlungah kan fiah ngei theihna turin i khawngaih malsawmna Lal Isua hmingin kan rawn dil e. Amen.